all pam hi a concern department agriculture lam atang hianin tanpuina kan don tur hi kun hathok tu ten ani ang takin min don tira kan mamo apiang min pe a pipe te le tha te a subsidy in kan dong zela alona nge mol sei kan ti meya chem sei te chutiang chuan kan mamo ang hi min pe char chara I chu wang chuan all pam chin hi a hlo cham theilo a ka ngai to pa kai chuan company lama ni se a thok tu ten fel em a an ron kal reng kan huana a kan nei pui thlin sa ho phei chu a lo hun tur te min ron hrila a chu ta chuan lo ro an ron tia kan thian lo ten kan huan an lo zuk fe thina ni agriculture department in an vil ne si company min vil ne bok si a chu wang chuan all pam chin hi inti mu savila all pam wanga leilunga ti chhia ti tu te hi amak ka tia ati chiana ke chuan tu na ri chuan kan hrelowa som pahnih chodon an to kan enkol na arai kan seng hnem ve hle to a anuaya limbu kan chin te po ala chelawani kan la thar treu renga an mani department ten local chang te pon in du tok lo ro kan ti a company lam te po ti han limbu te ra du em all pam hnoya hian ni khata tanga ni sompanga chunga kan sa thak hi ni sompariat zanvel an teng ron tia poisai lo lu zel ani chu tiang chuan ni sompanga tanga ni somthum in kar hi khathar ni le alo lut le a teng ati zela tu te mo mi hausa le mi thil the in ti pui po ngai lo kan thori ma kan tai mak phot chuan kan tho ra hi kan seng ngal char ni chu wang chuan all pam chin hi war tlangila kan ram tan kan chung ko tan kan ma son nan kan lo hlotlin na kan lo to del theinan all pam chin hi a thle ani ti kha kun ha thok tu dang zong te po kan hriat tir du in kan som du cheu ni